Hei inkawmna tawi te kan rawn hmang leh lawk dawn a, ih tunah hianin hei Doctor Ellen Rinpuii nen kan inkawm leh dawn a ni a, thu dang daih kan zawh daih teh ang, fapa pahnih lo nei a, tin i fate hian music lam te an ngaina em em tih te ka lo hria a, tin a upa zawk phei chu biakinah te solo thin tih te ka lo hria a, eng ang in nge music hi an ngainat? Eng ang te nge an play tih te kha ka van hre chak ve aw. Nia i music hi a pawimawh em em a tihian kan sawi daih bawk ange. Hei i singer te maw hei zaithiam te film star te hian i politician ai te pawn influence an ngah a ni influencer ropui lutuk an ni ta a ni. Mahse music hian mihring hi a khawih lutuk a ni maw a tha lo zawng pawn a tha zawng pawn entir nan hei blue singers te an awm ta a ni Wanda Jackson hi awm ta a chu chuan ui blues ka ka sak chuan it just leaves me feeling blue a ti depressed but when I sing but chuan Pathian kha lo hre ta a Pathian hla te kha a sa ta a then it it leaves her feeling good and happy a ni ta a ni maw chuvang chuan kan fate pawh kha min zawh danah khan ih tlem a fimkhur deuh hi ngai ka tia maw music tha lo tak tak te kha chuan a ti tha lo dawn a mahse music tha te kha chuan a ti tha dawn a nia ka fapa te zawk pawh hi piano hi play ve a maw nuam a ti khawp mai a guitar pawh a play a chuanin ih Ten ka sawi daih ang, hei hmanlai chuan drums te em hi chuan an an ti lo a mahse an thian te chuan drums te pawh kan biak inchhung ngei ah an play ve thin a maw leh percussion an tih te pawh kha ah thei phei lang chu doctor pakhat Philippines a tanga rawn kal kum khat ah thlaruk chhung min rawn awmpui kha a awm a prayer night a ni emaw Friday a ni emaw Sabbath ah hian a violin kha rawn play tawp kha kha kan encourage ani musical instrument hrang hrang kha mahse music khan tih ah hian maw hei a then te chuan ah guitar pawh drums te pawh an lo ti mai thei mahse history hi ka lo chhiar ve tawh a maw ministry ah hian ka chhiar tawh hmanah kum engzah nge hei hmanlai chuan 15th century vel ani mai thei maw khatah te khan Piano hi i the devil's instrument an ti. Hrethiam em? Awmzia chu maw? Ha! Kohhran biakinn chunga lak chi ni lo. A zahawm lo an ti thin maw? Mahse tunah te chuan ngaihtuah la piano organ te chu zahawm ber a ni ta ni. Chuvang chuan hman berah kan nei ta maw? Hei thalai te an awm ta maw? Ka tawng ta mi ti em? Enge an tui zawng tih te hi hriat a ngai ta ni. A then te chu hei Piano an play vek thei lo, violin an play vek thei lo, drums pawh an play vek thei lo. Mahse, kan thalai hrang hrang te khan interest hrang hrang kha an lo nei ta a. Kan thalai te hi an pawimawh em em a. Maw? Thalai phur tak kohhran in a neih chuan kan kohhran kha a thang zel dawn tih kan hre ta a ni. Chuvang chuan a kha chu a tha lo, violin a tha lo, drums a tha lo te kan lo tih khan hriat loh khan kan lo ti na lutuk thei ta a ni. Maw? Chuvang chuan hei Le ka fapa pawh chu ti dei la maw anu ka play khat tawh deuh in ka hria ka dil mai dawn te a ti hei nuam an ti ve a hei kohhran ah hian contribution an nei ve in an hre dan flute te pawh maw chuvang chuan theih tawp in variety hrang hrang hi instrument nei la kha khan kan thalai te pawh hi a chawk phur a maw tiin ka hria eng nge ngaihdan ka hre lo nia tha ka tih kha kei pawh maw tin ih Keipawh music hei hi ka ngaina zai te ka zai nasa ka naupang te chuan ka zai nasa ka ngei nasa chuanin hei zai pawl ang chi te pawh ka ngaithla nasa phat kim ang chi te hei ka ngaina lutuk a tin kan fate tana nakin hnu zel atana hian kan sawi deuh duang e biakin an kal phah nan leh nawm an tih phah nan anih chuanin ih. An tan chanvo biakina kohhranah an involve theih dan tur emaw program ah te pawh ni se an tel thei tam dan tur ringawt hi ka ngaihtuah ve thin a ni. Kha kha tun anga generation tan new generation tan phei chuan a pawimawh leh zualin ka hria hi biakin ber kan thlauh thlah chuanin eng nge kan hma lam hun tur a thim map mai a ni. Chu chu kan fate hianin tuna doctor Rinpuii rawn sawi tak ang khanin A thenin piano an play vek thiam lo va, a thenin guitar emaw bass emaw an thiam vek kher lo, mahni line te te kha an nei ta. A thenin piano an thiam em em a, a thenin violin an thiam em em a, violin thiam te khanin drum te kha an lo thiam lo ve thei a ni. Mahni line te te kan nei vang khan tuna rawn sawi tak ang khanin kan fate an involve tam thei dan tur kha ih ngaihtuah kha. ngai ka ti. A ngai ka ti kei pawh tha ka ti lutuk kha kha. Leh ha choir a nu leh fa te awm te kha a ropui lutuk avang chu hei part hrang hrang kha in ti ta maw khatiang te kha encourage ngei ngei tur a a hmuhnawm lutuk a ni. Nangmah kha i fing tih hriat. Eh, fing tih lampang a ni chuang lo e. Kan fate zirlai bawk an nia. Kei pawh oi engtin nge ka fate hian zai te hi an lo tui em em tih te ka ngaihtuah a, an lo khawhar thin vang te ania. Tiraw a tha e, Pathian siam alawm music hi maw ngaihtuah la Lucifer a zing lam fapa pawh kha a aw te mawi zia kha maw kha vang khan a huhang te kha a ropui lutuk mahse chapo vang kha a ni ta. Music hian nasa takin kan thalai te nun hi a khawih a, chuvang chuan a tha zawng hian guide zel hi nangni ang hei song leader ang te hi chuan lo hria ula ka ti ve mai mai nih chu. A lawmawm a tha lutuk, tha tak a ni.